nu pai nei hlim fa pola nei lo hian in an lo thara an pa zo khi rop nei in nu zo khi gel ani thung an nen thial luta anin lo thar chu an lo da ruak veu nanga akil sira hian fridge te chiro an lo nut chia alo ni a rop chuan chu fridge chu adang dai at ti hle a alulama a khol a hanom wa mai te chu mak ate veu ani an enchin vel lai chuan an nu chuan thil te chu alo rem vel mol mola gel chuan wine buri ron lek chokin I inang miang hi ron tia rop chuan wine thak tur vur lak atum chu fridge a hongta a alo kal khat tran mai ni engtin tin ma vur siam na chu ala chok theya vur te deuh chu ala chok ta ni an nu pa chuan cheers ti in wine chu anin dun ta a ropan wine anin don chuan thil dum hi amuta a avur tlang lak chhuat chunga khan thil dum nel nel hi alo om reng chu ni in ate deuh wangin enlen na mang meu chuan anan en chiang ta a aran bi nei deuh chuan ma ko sang om thin mang to sai chi khat mamot thilo ni reng mai atak sa te chuan fei abur fir ferane mak ante dewa gel chuan fridge chu awahunga a hai ta chiama chuta thil mu chuan abara khei chiang hle mai mak ti em chung chuan an pa rop chu awako wata anan en chian chuan ma ko sang civilization te chi alo ni reng maya chum te thingkung te in te mishing te po an om ve thlap engkim mai chu achirang em veka mishing te ro te chu an boi ve em mai ni anu pa chuan an thil mu chu oi har an ti a oi lo ngot don po in an ma lo ka thil om an mu chian em ani boxi gel chuan man lai medieval hun lai khopui an mu mek ni in soya rop chuan mamot ruang chu pota chuan a phum ta ani fridge chu an wa hon le chuan chu khopui te chu alo dang lam na saman khop maya an khol ta chu alo khurum rum tamai ni malai kho khani to lovin khopui changkang tak alo ni man der mai kumsa ga zasari chowa industrial revolution hun laika ninge nan ngai ani minute som an kalbo chung lakin an khawvel ka alo in thlak lok man ani chu rel te hial po an lo siam thiam to a an khopui chu chak tak mai hian thang zela building chong sang chi skyscraper te an ron din chho zela New York khopui ang maiin building sang deuh alo ding chho tanual ani thil thlok fo te an mu a thlo theila ni nge in an ngai khopui an mu mek hi tun lai hun ni nge in an ri ani chutia uluk em le munom ti takan en reng lai chuan chu khopui te wana tang chuan eng chak tak hi lo thlok thuta a puak ta dur mai ni nai takalo bi reng tu ropa maya tak mai chuan chu puak them chuan a perta a rop chu atluk pha ta hiala annu chuan a kai thau ta thoya khathil puak kha nuclear bomb ni nge nan hreta a chu freezer te reuh te a chuan a kangal ta hlua mai ni khopui ro pui tak po kha abo zo ta vek mai ropa mai chu a sen tai hlar maya annu chuan in chum zo lovin anui ta mai ni gel chuan a mel rong in thlak ta chu a en tira aner suk mai an fridge chunga bom wanga thil kang alta hlua chu an nu pa chuan an thli renga gel chuan a khar ta a pizza an cha ana nei dun te nu chuan rop chuan en chian le deuh chu a chak ta thlat maya a han hon le chuan khopui ro pui takhi an lo din le man to reng mai hi alo ni a an building sakte reng chu hun lo om tura mi ni om tak an lo ni ta adang dai chu le ni an en reng lai chuan an lai a hian chung thil zong te chu a in hip khom ta veka boruak lom war ang mai hian a chang ta mai ni chu thil mum chu a puak ke a an nu pa te chu an thlo hwal ta sup mai ni hun engemaw te chan hnuah chuan chung thil eng te chu an thlok khom le ta a abo ta mak zui ni an thil hai nu pa le hle maya khang mi te ho kha an lo lang le angem ti in anin zot vela gel hian aring chi alo rop chuan fridge plug chu awa pot phoi tangota fridge chu an khara mut zai an rel ta ni atu kholo wa chuan thingpui te an han ina an ril rualo om ma saber chu
fridge chunga khan thil mak tak kha a thleng le ngem ti ani an han hong le ta pova electric nena thunjam ni hau si lo chung chuan alo khuluya angai te in ice age hun lai alo ni le ta me khani dinosaur ruang let reng mai te hi alo oma dinosaur thinrim in ro sa te po mu tur a omani kha fridge te ro te a khan khawvel history thui tak mai hi minute railo te chungin alo kwal mai thin alo ni khati zong kha rop te nu pa fridge chunga thil thleng chu ani a etiang deu thil dang dai tak mai hi an en ho le do ni la kan mu me khi siam tu pathian ani a adokana hian athil siam nun na nei sang te chu mu thein an lo oma khawvel te kan ti thei mayang chu khawvel te a chuan mishing te chu an lo om khom bial laya anjinga pakathian mei al hi asiam chok ta hlau maya an zawai mai chuan lomin an zuang vel ta ani siam tu chuan atlangwal na na chuan chemhlum sak tur chuan atia a han chem chuan an mei al chu athingal maya poiti in an tring nok lomani siam tu chuan atlangwal na chuan mishing te chu puk chunga lu tir tur chuan thu apeta a ani chuan akut a han cheleka sairwal hian mishing te chu an ta a puka chuan an lut ta dial mai ni khwa aro le maya mi te chu kal khomin puwan na chuan ro an dil ta a chutia ro dil an chet mup alo mu chuan puwana chuan atlangwal na chuan tui phu ser tur chuan atita a ani chuan athu zomin tui chu a spray ta a tlem lema se mi te tan chuan ro pui hi an ringot mai ne an hlim hle siam tu ro chuan thu pele in tlangwal na chuan mishing te na boruak thalo len tir tur chuan atia ani chuan hre tak chungin tur ningai alang boruak hi azuk spray le ta a mishing te chu an tluta dial mai ni hun alo liama mishing te po chu an lo changkang ta hle mai building sang puya an lo cheng to ani siam tu chuan ngai tu na thar anei le peka atlangwal na chuan building pakhat chu tial tur chuan thu apea ani chuan anol mangin building pakhat hi atikang ta a mi puide chuan lawin an outchel chula in chunglama chawin an tlan khom ta ani police le kang thel tu te an lo lang thoya chuti lai chuan siam tu chuan tornado hi building a chuan atle tir ta a chu thlivir chuan mishing zong mai le a building chop chuan ala bota ani